Sudden Muanga, Funny Face, Part 1, Aziek 2, Lol Sang Zola, Laisaizawks. Nuchin Mai Khan, Eng Mo Isoi Ve Nuanua, Han Soi Lete, Kamel Hi, Zuman Batnan Ho Sakila, Iti Mo, Min En Chiang Te, Kasak Mel Hian Zuman Bat, Chow Le Ni Riem Ni. Pumuang Min Ngai Dam Ro, Zuman Bat Ihuai Mel Ema, Katim Mani Ka. Pumuang a chu ruarem city a avoi ni nan ropui takin a lo lut le a mipui nan lo mudu hle a ru rungai tu na chuan vet meido na mi second kan ming ve te ropui na nen ka local leng ka ti fo thin kha in la hrem khoya nge mi sual mi wak vai zungol vai tia min chirlet tu te kha tu na zong min pu hle rengot to ma don ni tu nge ka ni hu amai kan so tak teng chu rural rem city mi pui te chuan an lo mudu hle a khai o so chu sakor to lai lir an reng mai so tiang te kan khuwa a lo tlan lut ve tak hia le avaro pui ve maminu lo tlan te so pui amak lutuk pumbuang ale pu phunga an chuang nul mai saden muang a chuan pu phung in khuwa hi in lam mol khop mai op fin deuin ngai ni sum tam tok nen kan op fingang chu sakor to lai lir tak nia po la musi lo hian pafing bera hian en ngaya an khovel hi zim lutuk pu phunga po chuan ania lom tu ma hi an chung en bik hleinem tin a lo changa pumuang ate sakor to lai lir chu a khono tin an zui ta dul mai avan ro pui bup hetiang hi diang mo tmb an ti fo thin chu pumuang ri ruwa chuan in vala han molung run tak em mi puizing mi pakhat chuan kan khwa hi chu changkang ve to de sin sakor tla lir te po alut ro to mai mole khodang hi min tluk hleinem alo ti ve a an ko serif puka papo inti poimo takin alo kal tho mi pui khan lo pat nei lutuk su kha an ding don ni kha mi puizing mi pakhat chuan khoi nge la soi ve re nga ake so gan khoi chin tiang tin ru lo siam ve mek boka saden muang a chuan puka pa mu ve le chuan puka pa kha dam zel mo so to lai lir chunga son poisa ka dania abo nge lo ve ngang che puka pa chuan ngai tua du su abo lowang mi pui jing mi pakhat chuan avan pa che lo ti ve boka serif ka pa chuan pu phunga po chu chibai lo bukin pu van phunga chu i bo vung kan tia i lo zin da ani mo hei poisa vekalo khoilama mi zo zai nge atam bok don hi pu phunga chuan kha pumuangan a dollar chenga a chantirat ni kha apung du thur khop mai keipo hetiang za hi chu kala mungai lo pu phunga te kot zona chuan anin ngata mi pui chuan mu no man ti hle mi pui te pon pumuangan mu dan alo dang ta dai mai heti za poisa nei chu pumuanga hi mak pa ta na that don hi tia ru lo nei pol te pon omar pumuanga chuan an mani lo muak tu pu phunga nu pui chu han bia in kapi in lo dam mo hei in pa po aron ho thar vu kania tuna chuan engkema adang zak tawng an tia poisa chia sen lo le ruk han escort chu ha thak du gui hle mai kong laka mi solin min lo suam le ngal kanem be chia malom ka thin te wasin pumuanga chuan atia pu phunga nu pui chuan dam takain lo thleng hi ka lom ngot mai pathian hne da lom tu sei hi kan banana sa ani lo ti ve a pumuanga chuan nia nakina rante talin ro pui takin lom thu kan la soidon nia chumi den chen chuan mi pui ma kan lein so of ve lang chu pu phunga nu pui chuan inin bual du nga lom ni tuipo kalum sa vek to asin in ha don nup tu ve nen pumua chuan lo changa ngoi ta che in bol huai na kan khul ma sapot ang chu kan to lai lir chunga son zu thami omang mi velak ta che tin alo tir nga zui sata api chuan nia mole I thu vekalom lo ti ve a pumua ngai to na chuan hami that deuh hi chuan heng ho te po hi tir an nuam zun to mai kamit chiat lai chu ni se
enga ma in a then nga thong chu so mang be dong lo ho te chu an boss rang e kan puk chung khok rum khopin alo rok vela an ding khur hlak mai muang mel chia lawin in ron tlan ho mo ani le khoy nge thian dang te anaw pakhat chuan alo changa pumuanga na ka phlum vek ke ni po kan thilo chaw ani pumuanga tie lo ipu ni mo muang mel chia te ta che ten om hlum lutuk muang mel chia lawat lan chiat zapoin zak na nge hrem deuh ngai ni hi tin sang e ka chuan alo rok khura pu kong ka son vadingula ring takin muang mel chia lawin kan tlan chia tin wa aw ni leng thak ro voin chu reson point dong lowang thereng angin boruakin hapang alat te zui le ngal ari ruwa chuan khau sa thut don emoti na ka lain abam zo le ta vek ani hi hisab te po asang ve man fu to asin mole a hun lo lai taka kamong han khoi hli chut chu apoi ani mo mel chian poisa anuai tela anei lain ke kut bengin ko mang mo ani theilo mi thleng khata chuan pumuanga poisa te chu in chung lama an ron thiar luta lom thu sein pumuanga chuan in van tha siao kan nam nu na tlom ngai na bo mai lova kala chom nung zel te hian khutlang nu na tinuama thanpui ngai te ka in thanpui dial zel hi a gospel ni hela hian da khom mai ro tia pi ber po chuan pumuanga chu tu ma zong te khan engma nei lo ang khan i om thina hei ilo house khop lom ilo in soi du lo mai ma ni hi rin a in pathian thina hi ilo nei lian ngot mai ka ngai san zong takini alo ti ve a pumuanga chuan a mi te angin kein soi cham du lo mai lom sum te hi chu nei ve im em deuh kania ari rungai to na lama chuan kan han om thei deuh hi chuan be sei lo lam dei tang te hian fakna ri moi kan thlet sel mai don ni hi tuna chuan thlenin nu po kam thakhuwa piang ang hlau ani ta min fak mol to mai tunma ang te kha chu ni la biak po ka be tong zo nang tuna zong min be ve siam mai zu te po in chunga lak lu phal ngai lo khan min lak sakin min thlit sak vel to mole pumuanga bungrua apoisa ron thiar lu saktu tek chuan pumuanga kianga chuan pumuanga chu hei beng i hong don ti thom te kan lo hria alo mom kan ti hle mai i zar te po kan la zo veng chu mole nia ke ni ho hi in hua na te min lo pe ve aniang chu hei kan ha khop ma le nga la pumuanga chuan tlong mai na in la chom nun zel awanga min tran pui emo ka tia chu be si lo ni reng ani mo mak thei nge nie kan la ngai to don nia tin lo changa pumua chuan angai to chun zoma tun laia tlom ngai na kan han ti ve te hi chu phakar takani be se an nei zel phut let nei mi lova mi ta na thil thati ti kha chuan a huam zo ta meu lo tak takana man lai tlong mai na po kha engwal ni bik lo ming that du na wang le mi te mu sit lo na wang mai ani kha tlong mai na dik tak zok chu sange kan min sop hrepa chuta ka tlom ngai han er chuak le kha tlom ngai na dikani engma be sei le ta nei lo pumuanga sunga zia hhlom to boka hoina lama pianga smiling face a muta zel mai puka pachuan i beng hon na mun tur te ti fel to em pumuanga chuan da ti fel lo nangin min ngai to pui lo te chuan chuta srif puka pachuan emergency tan chuan kan town hall khi man theyang alian thaboka ati chi fu in ka ring mi puipon poi an ti ka ring lo beng han nei te po hi kan chak ve to thamei lo mo tin an zot le ta pumuanga chuan thian changa a that don chu chumi chung chuan ram leitur te kan zonga ropui takin kan la sang chu ram leitur te hi nei hia zok lo mo nang niang ram hmangai tu te hi chuan mun tina ram rok te chu in nei fer furang chu male uka pachuan nei ve nuale ma se lon lak na ka hmang hloma chute maya hal chin ni lo tin lo changa chuti lai chuan pu phunga chuan pumuang hetia bank kan hongdon ani chuan amma sa in van tlang khomi kowila chuta chuan bank man tangkai dan te le akal mang hi zirtir ma sapot ila a thang bank om zia pola helo mol tak tak kan la tam em mai chuta
pumuang po chuan ani don take alal lo jok a fing le ta kan serif hian lo huai hot vel se a thang chu tina chaga alal lo jok rot nang chuan vatlang khom chun huai hota mi puipon phur hle chuti la chuan pumuang a chuan hetian lo ngai tua dai thunga puipun ni khwa a reng reng mi pui ep zong ngat zelin thuto ang kan lar du jok de tin mi pui jingam pakhat chuan thian lo ngai tua ve thunga beng ti hi in soivul chuka enge mu om zia le thenom pa khan poisa da thatna atia so tiang za za te chu tu beng korong in nge mo do lang le ko oi lo top tin lo ngai tua pakhat le chuan poisan nga buka han vor se mi pui hian in chu lui lui mai la anuam mai mai ngotang tin lo ngai tua ve thunga an program siama chuan pu phunga chu chairman na mi tam tak chuan beng poi mo zia po hi in la hrelo mai thai poisa da thatna ani mai ba ka apung tlem te oma poisa puk theina ani nam changkang apiang in beng hi an mang changkai din chuana nan mang thin ani beng a hian in sum nei angang te in da kholanga in mamo dana zerin in la chuak le mai thin do ani mi pui jing pakhat chuan heti hian lo ngai tu ve le dei thunga mamo kan nga sia kan va in da khol thei om lo ve chuai chuan poisa in nga boka a semin sem ur mai ula mi pui chuan kan chotang kai zo kang tin kan lo changkan ve nan tin hei pumuanga chuan anei sumte thil danga mang mai lova kan venga nge beng hon nan man aron tum hi kan van ni hle ani kan veng hian achunga lom thu soi kan bana sa e me mani tuna ama po thu soi turin lo kowang chuti line pumuanga chuan ril ruin tun ma pudeng ate ne na politics kan khel ho lai te kha min te thra chuak rum rum mai a mi pui ma hian kading kha to via wasin kala zai via wange mo alo ti ve thunga te chuan han ding chuak ta nie tuna pu phunga ron soyang khan khove le lama tangin karo sum nen helaya beng hon kutum ve ania eng tak ang mo min troi om that le ka ngai don ani chuti la chuan pu phunga chuan ru ru te te in lungai su kan troi om khop ang che mire thei troi om ai chuan mi nei nung troi om mi nuam kan ti jok de nia tin lo ngai tu ve thunga pumuanga chuan sei chun zom zelin tribal ho hi chu poisa khol keraya man ho nuam ti nam poisa nei deuh chuan man na tur zong ngal deuh ruai mai chi kan nia benga poisa da that ti te po hi kan ngai sang vak lowang amaro chu nam ma son na tur chuan benga sum kan da khol hi angai si ani chuti lai chuan mi puijing pakhat chuan pumuang thil pakhat kan zot lokang che hei sum inga hle ma heng sum zo zai te khoya changai nei nge engtia heti za za nei thei mange ni le tin lo zota pumuang a chuan changin a chutiang te chu ain zot fuk fuk ngai lo ko rana po anei nung deuh chuan sum tam tak tak an thoa khoya changa nei nge ti kan zot fuk fuk chong hlei nem khalam kha chu ngoi mai mai tha chuti lai chuan mi pui zinga thang khat ruwa chuan a sum hu na hi adik vak lo ani don hi allo tin an lo ngai to ve me boka pumuanga chuan sei chun zom zelin in venga hian nula le tlangwal fel tak tak mase khodanga tei chuak pai mi alo tam takin om ti ka hria heng ho tan hian na atam don hle ani tlangwal to ve tak tak na tho tur fum fe la nei lo awanga nupui la nei ngam lo te tan chanchin tha ni don ka hne na local ru kam ding wala ka lo siamang chu tin mi pui chu chok phur tum hle a chuti lai chuan pu phunga chuan na ngai tua in adikani beng kan hon chuan na kau peng a chet dona thok tu po tam tak la ka ngai don ani van tlang in khom an zong nu chuan mi pui te chuan an sei zi nak naka kha pu mong khan a benga poisa da thaturin min tia anei tam to te reng nen anei sa so ringila ani mai lom keini anei lo zok da tir min tum tlathi amakani pakhat ve thung chuan bible apo anei piang pek bel an niang ati kha bible kan som ve na ani mai lom rural city pastor gospel liana ka atang point fakna rimoi ron chok ve ta pumuang a chui te tha hle mai khenge chibegan bu hial teng che
nang ni ang khotlang ta na mi thahnem ngai te hi kat mar zong takin ni sin iti ro pui hle mai pumuanga chuan ti ro pui han ti le ma engma kalat ti tak tak hle nem athupung kan han soi mai mai ani ka kan ti tak tak theidon nge po la thiat lo hi pastor chuan nang zong mi pui tling ni a politician ho anga ti theilo pui tur mi pui ma tiam kur dup ang chi kha in lawang imizia kaman mai tin alo chang ve thunga puphunga lama chuan hoin puphung kha idam zelmo kanin mukha tathle mai inkhom te po ren khom ve le tola Sunday school teacher na te po arua ka sin chuti lai chuan pumuanga chuan ho mai mai tro kalang a pay scale niam om ai mai alo ti ve thunga puphunga chuan ni hei kan la buai em ani hi kan buai run pui hian zo phot se kan la ngai tuang chu rang ka chakla lukhum lampang kha chu kan damanga nakin dewa mole tin alo chang ve thunga pumuanga chuan puphunga kianga chuan atlon chen ni kha tunmain engama angai lo chakha sereng ringot mai ro soma pakhat pehnem thei tur te hi chu an be tha hle zel iku ran upa kai na tur dat la tu kha ania smiling face hi so vak chi po ani lowang tin alo fuya puphunga po chuan adikalom ani kha linrol ve lo sela chuan upa chu katling var varang anin midang ke ai nei nung zo ka du tlata kan buai ni kha tin alo chang ve a heti lai hian sang e ka pumuang mel ma kum hlun po om mai mai big lo thok halowan nei im em dan alo ngai tu ve char chara anau theu chu ko khomin kids muang mel chian rorem city a poisa thanem fe a phur lut ti thom ka thetlat mai he thui tak tak aniam ti inva fin fia ngai ni naktu vai pathian thorolin in chuakang anau te chuan yes boss anau ti rual thapa rel rungai to na chuan kan puwa hi om chu chu emo kan tia solam konga chuan harwang fu ro wania lo ti ve thunga sang e ka chuan anau te chu fuin khwalpang zina zin mai mai chung sin spy nine thok don ani muang mel chia hian suma nei tak zetem lo nei ta se khoya nge da security te nei thato kem engatan nge manatum ti te nor shakil kel do turani chung zong zong chu in hriat vek nuwa khowin kan thokanga chumi bak chu hausak hle ani mai tin angai tuan lama chuan amak kot mai enga kan ngai lo mel chizet zetean poisa zuk nga thi zeka an mel chian man compensation andong ani nge yang mong mel chia poisa chu kala tham sak don alom ke ai na hu sangot tur ani lo tin pumo te chuan an sum an check thalea puphunga chuan keniang pamol tan chuan in chair boy oldong khom mai avain chia sen lo le rukmo kan nei iti kha pumonga chuan chungte chu a chia tua zira niang chu pamol deuh chuan dawhkana mi ringot po hi an chia seng nang an tan chuan chia sen lo let zanga songa panga po ani theiang chu lo ti ve thunga ruarem town hall chu muanga benga chantir tumin mystery ho chuan tran an la sau sawa an ti nak nak boka pakhat chuan pumuanga khan asum hu na kha soi thadu mi lo ma a hmu dan hi fair vak lo ani ka ring alo tia pakhat ve thung chuan a hmu na lam zuk chu saksi se thu hlei nem a man na that chuan tok mai lom lo ti ve thunga midang le chuan a man na poi thavak lo mai the ania ni zan po nula nen tin kar khachung lek chuan rorem town hall chu muanga private bank a alo changta Serif puka pachul lo lengin pumuang kianga chuan pumuang security lamte entin nge ni don hetia poisa ida teu chuan ven him na lamte po thatok tak inei anga yang chu tina zota pumuang chuan serif thatak kan ni chelom min ven him sakang chu ka ti mai tak takana kata ni ti an the chuan tu man an ti buai ngam luwang tina lo chang then maya pumuang noya na deal po an thanem ta hle application form alo lu zu drang mai puphunga chuan chung ho chu en felin alo ching fel meka an mel tha phek phuk hlom hle ma he ho te ne na ni te na kanin beng berak te chuan chung ka din mun avader thong du om ve mole kan tlang wala kha han ni sela anom don hi khringe kan boss ka va mutir ve nge
ani chuan an passport thla ka tang ringot pon atling tur le tur lo a the thei nga mayang pumua po chu office a thunu re da loi ngai tu ve me boka tuna chuan ho save ta thut mai le tribal ho hi chuan thut lampang hi kan ngai sanga zoi zoi ya ti chho bek bek ti te hi chu thingkan ti tlat election don te pa ram mangai thut exam don te pa zir thut holy land pem cha ka wanga bong thar ta thut bo thut policy thun thut te po aniang chu wangin vanram kai tura ingai te po hi hремhuna kan la liam thut mai the ni pu phunga chuan pu muang kia nga chuan boss hey application form alo lu zut zut mai mle han en ve te an chelo ho ho hlomania an hmel atang ringot chuan felmel tak tak hlir an ni belchian hian dol ange mo an thluak te hi alo thol viau hlom mai anga pumuanga chuan nula thlok thol deuh hi an thangai mi patan tlak tlum ol zok dai khoimo khun khan deuh kan study nge tin form te chu lo la form te chu an bi chiang ta e khaya in va chelo hlom tak ve zunin te chuak thei mai don alom passport thlak ai chian swimsuit nena anin duang lai thla hi belte zok tura sin hi savel po anom zok da yang ngoi tak ru special interview kan la nei don alom chuta chuan inbox tur hi in ti hlim thiam dana zirin select or reject in to mai don ani tina ngai tua enzelin asung to na chuan akhai a hei po chu awa thale zel em a hmui chuan min va chou deuh ve se sak sok ata na that hi mole a thai hei chu lukham noi thol tur ani hi romantic zol chang a penga ena hei ve hi le e khai hei chu atling don lo ti ka hresa adang le o hei hi chu atling sa ritana po tel ve lo ma se atling don hrim hrim you are selected chuti lai chuan nu fing deuh chin chu pumuanga chauka lama an fanu te tan anin so sek to mai peter pakhat chu lo lutin min lo khongai ve ram te kan har sa si hei ilo ei ve tan vok sake ji ni karon ati man cho pumuanga chuan chutia ngai lo ifanu chu zanina artui punga vel ne local sala a biodata klo la ange lungai su tin lo changa zana lo ni chuan pumuanga chuan angai to na komin apin dana alo thliker kera na pe theitu han ni chu ati chi dong khop mai wal hi nula rim tura chho gui gui kha ngai to lo ti hian ka kebina ka lo thu no chuk ringotanga nula chon miron pan tom mai don ni khoinge zanin chu future upright thadon tui tui boka romantic huainan hian scottish velang miang tin chuti la chon kongkha chu nei kika kongkha kik thoma chuan tho vuta e kha lo thleng mo lo lu ta che ke ma chowin kom in thla na ngai mi alo kamin tin alo welcome hle mai angai tuan la mai ro chelo ve ngong ngong lu tu ka lom ka ban thal aron no don ni hi ngoi tak ro ka lo sakhi ting chung lon ve dai don chelom tin an thut fel nu chuan nula chuan tak takana kanun artui va pero min tia kron kenga sin pumuanga chuan ngoi ta che muang changin mole iwa man mo em ve sap zui duem inang miang nula chuan zu ke in ngai lo pumuanga chuan wen tlai khan inu kha lo lenga inna dil ve chungchang te kha kan soi ve deu nual sin a lungai du su atling lutukang kalo ti che kha tap chut te kha ithiam mo nula chuan thiam me lo ma se certificate chu ka nei khop ma vairam pur product ngat mole ka thian te ho phei chuan min ota sin o pumuanga chuan e chuti chu vairam pura te poi lo chetla to fo to ti na ni mo Xavier don chu khoinge yarti chu hian dolang miang ti pain arti hel chuan hi popa chuti lai chuan nula chuan vairam pura kalakal ngai lo correspondent a zir chuak kania lo ti ve thunga pumuanga ngai tu na chuan correspondent sa type zir mak thei nge lo ti ve thunga chuta pumua chuan nula kianga chuan a that chu lekha chutur kan nei piangin I certificate chu kan chutir mai don nia e khaya yar tui chu a chak kher mai pumnga ka dola chhona tur hlet azong ha ro mai ka ti
tite ka khuma son in tu zal mai tiang zanin chu heta riak ve mero hovel buai thak tin nula chu thlema nula chuan akhai iti om lo ka du lo ka hodon ka chungten min ngai tu lu tukang tin lo niala pumuanga chuan holo ve I ho te chuan I riak theinang mole holo la I riak ani mai lom ba ka artui ka hip lak lo to tat chutin a hangin I ho ngot theilowang lo ti ve tlet thunga nula chuan nilove mingai thiam la ka ho athul tat kom rei tama ma zo ka ni pumuanga chuan chuti ai hom main I hna tur chung chang te po kan la soi fel hlei nem tai pi thiam vak lo ani chuan ke siarai tang mai don emmoni le tina la thlem zui zela pumuang ngai to na lama chuan na han sei chuan anem zun mai lom atang hun to lo reng reng tak takana hetiang te chu a zei to om em na mu na ni lem lowa po tlangwa theng kha chu a lo khlai photo po ani ma na hriatet ni hlei nem me chele uite te chu a chul nel pai pai an ti kha chul deuh hiau hiau reng meang pumuanga chuan ke siar na te chu thadewa sin paisa chiar khai na ne mai do na lekha chiar ai chuan nuam jok de yang I du hun huna pion kha thingpui le chang yang ko tiranga nuam don lutuk mole ten tia ti chuan pumuanga chu a che fu chho tan ta ni nge yang le I hi ve chat ma ang ve viau lo mo han strict der ma savela me chele cycle hi chu chuan don hian nor ma sak deuh chu an ngai reng ani na pe thei tu kha kan ni tlata min ti lom hi a thu ve tlata sin nula po chuan dule ni mai te se na mu na ani dom phat chuan a poi leu tin lo ngai tu ve a pumuanga chuan nang zong pu te ti lom dan ni thiam boka itling sa ni mai written te sa po tel ve lo mala itling thawang thil reng reng hi akai da hi om veka zir ha tung tung lampo ani lo akai da man fu chuan thil hi ol sam zut vek mai ni ini hlodong kho mai chuti lai chuan nula chuan ril ruin kavan lom official appointment letter ka mu hun chu ropui takalom na siam turani kan pastorin tongtai in hun han hong se pathian mal somna ka don big dan te hi han tlang a pui ka cha ka ni soma pakhat po ka pe thangot ang tin lo ngai to ve thunga muanga private bank point ma son chho zela pumuanga chuan he puphunga chu kha chair vir thei te nei thar ni mo na thona char helo lekin I vir kwal pup reng ringot to mai ani mi o ve puphunga chuan he ati chi dong khop mai la cha sak veng che lo ti ve thunga ti chuan pumuanga le puphunga chuin kom zin pumuanga chuan voin hi nula ho written test nei tur ni kha ni lom ni khoimo GK bu khamin lo hote zona kan siam zung zung ange antia puphunga chuan ni mole dar somatan tur ti ani kha tuna hei dar college an ve ni le to kan postpone mai don em niang pumuanga chuan postpone lo ve sana thunhuaya kan om lo dar som ti chu som pakhat ti da pon ni theilom blackboard ho to lo wa chong ro question tur chu ka lo buai pinge thil har sa ni lowang pumuanga chuan ngai to na chuan har deuh ka zo don ani kan thlok thol ho hi han buai ve reng te se anti that vak lo chuan min biak that angai do na chu katan chance thalu tu ka ni question hi ol viau ero chuan anti thavek do na pass anin ringanga min tlon thadu lowang ti thavak lo hlom sela katan chuan tlak lum ol don ni tunlai chu mani tang ma hai thiam hi mi fin kan ni mai tin lo ngai tua chuti lai chuan puphunga chu lo tlan lu ta boss siam zo tem so kan nu ta te pon kim vek to nia kan chet vat tul to ni pumuanga chuan o ka zo an ni mai ma se ho chunga khan tu ma la lu ti su body search kan ti mas photang enruk turang kenglo kan check mas vek turani lo tu ve thunga written test te tur nu la ho po chuan lo buai nak hlom khop ma theng khat chuan chia rangai hleinem abu hi kan pai po nanga ol samzo dai pakhat chuan apoi mo om lai hi kan mot pot thamai lom lo ti ve thunga pakhat chuan kabra kar ka je ho hi alo chua chuan ka pa siang ngotang lo ti ve thunga
midang ho chuan kan thu dun don nia kha hei hi lo keng lut ve ro atam zo khi chu kabra ka hnoling theiang abuang thlapin dan chang chumole lo tia a thian nu chuan angai lo apoi mo chu kamala ka ziak vek to lo ti ve thunga nula pakhat chuan pumuanga dar som chu dar som pakhat ti na ni mo tran thuai ila ka ti sin mole lo ti ve thunga pumuanga po an ready ve ta hello good morning in kim to mo tuna chuan kan tran thei tawng in bek le khabu te kha helai thleng se ya hian da vek ro Andrew ka pas te hi in tum ngot aniange chutiang chan suin nei don lo hrim amal malin in taksa ka dap ma savek don cheu atia anin buat seilok na zong chu engti na ma ani don ta lo ti an hretin poyan te hlom hle nula pakhat chuan oi ke zong ka du lo kan bek le khabu kan ken lu lo chuan atok ma lo min dap ti kher alo tia pakhat le chuan ke chu ka zak in dap ti vel te zong ka du lo ka tel ve lo mang lo ti ve thunga pumonga chuan ka check in du lo chuan intel theilo ti na ane mai enru ka pas ti ang rengvel te chu kangai san lo khop mai hi mo intel du lo ni chuan hun khor nula rual ka cha ma yang nang ni ai changkang tak hliran ni sin kam ding nula ni in du chuan ka thuin o yangai ingai tu chiang ro tin alo vo khur hloma chutianga ti ta ka chuan nula pakhat chuan ani le iti tral chuan kan du ma ang chu ma se ti lutuk lowa chintok ne in dapa kan tiang chuti lo chu ka du lo nia alo tia ke chu in dap ti ma hi chu poi ka ti lo kher mai a hek lo tei em ka star pa pon a thlonin min dap fo lom na mu na ani dom phot te chuan in lip se vek mai la poi ka ti leu alo ti ve thunga nula dang le chuan ngoi te u ke hi kamala enruk tur ka ziak dul ma ka va sil fai lok teng atia pakhat chuan chutiang lam te zong a check lowang alo tia ani pui ro hi langlo ram mu tral tum te hi a hobby ani rowa ka va sil fai reng ange ti na changa ti chuan an ko lut tran ta pumuanga chuan tuna roll number 1 lo lut ro se kong khar ka khar mak zer ro u nula ho chuan eng ting tak han dap ve lang mo lo tia pakhat chuan kan tana thlen ve huna kan la hriang chu ani pui hi saro khia min din tir zo mai anga lo tia a hin dap ta nula chuan oya pumuang i offside deuh lo mo ibra kara chuan engma om lo mo a tha khoi mo imal han lim te a ziak rang te omem angai tu na chuan innom don thup hi mole tin angai tu dai thuwa pumuanga chuan a thai ti khan next room a lova lu ro midang ka check zo vek nuwa in ziak thei chawang enruk tur ken lu na chan si in nei don lo reng fer takin kan tiang nula chuan in strict lutuk hetiang te chuan kan bai hat kan copy theinang ati nuwa ru te chuan kan in dap na sange mai ma se ka phei khok chek na changa helo van nei ve ru ra tin lo ngai tua midanga lo lut zela chung ho po chu hre zetin pumuang ma anin lip se zela hal hlim chho zel te en ruk tur iziak zeta ka chek don ti i hriata wangin i chok re le ni mo ila chok re kim lo ani hi hei aurangzeb ti ming te po ala chia thelom chok re vek ro tribal nulamala hetiang ming te hi ziak tur ani lo ru chuan nei no reuh mange ki sak chuk snanga tina hisapa khoi mo nang halim vete awa time khai katipal enruk turte ilo ziak ve buai lo mo enruk ching chuan eruk po an tha da sin chutiang mi chu ka chhor don lo reng ilim sang lo malom sang tak thleng o awa hai khop mai nula chuan engma ka ziak lo ken ruwe ngai lo tilom loma a check zo vek nu chuan an tanta tuna question ka ziak chuak tawng mani thiam na theu hmanga chan turania in biak ruk ser in copy sakti vel kha phalmia lo aniang chutiang teaching chu ka mu thei phian ania min en lo emo in ti lai khang ka lo en reng mai thei chu nia pumuanga chuan atia chuti lai chuan nula pakhat chuan thian lo ngai tua chuti chu min en lai taka copy zai turani chu tin
han ziang mal teu thiam nei silo mal chang tu war ho kan future leader tur te ni tareu ula kan ro puilo tiang chu tin pu mo chu na ngai tu ne wa nula pakhat po chu na ngai tu na mi vil kho rang ma ka bai ha sa po ka copy thelo a e ki chok thut se ka kher mai lo ti ve thunga pumo chu hoi zau zelin nula pakhat chuan ena henu la hi mengdur khom ringot mai a mel en ringot chuan thiam mel ve lu tu kalom ma se zia tur a helo ni hi thente ta en dok ringot mai tin angai tua nula pakhat chuan ron zota ifa zo ma ve I bai hat ka chu sak chea I da dir mai alo han be le tang la hei hun po la tam lom nula chuan strict box si question har box si heti te chuan kan pass lowang pumo chuan a ru te tein don't worry I chelo boka I pass tho mai thai lo tu ve a nula ho chuan phun nanga hetiang em a question an siam har mai min ngai fing hle ni mo o ka question siam po ni bi khlai nem om sa ka copy chua ve mai alom copy kanin me tok via ve tin lo changa pumuanga biang po chuan dor tu anei ve tran ta ma se na achak lo tu ma lak bel an la om si lo pu phunga aver buai ni leng thak thin pumuanga la chu alal lu tuka tho tur nei ngai lo pu phunga chuan lo langoi ro o aman mo theilo ni hi beng dor tu singa pakhat ngai to na chuan poisa chher tur nei tamte kan ot thina ma se mani poisa tur ni lem lo chher ngot mai te hi chu alo ni nom don hle ani hi tin written test chua hla nang hak lel via na pumuangan alati chok du lo tlat nula pakhat chuan pumuang kianga ka roll number kha sompali ani kha theihil mia su taka entiga nge cho iron ei man veang pumuanga chuan eina tur neu ne hu ka nga ka tham mai theilo naktu zandare vela officer local la ka man hun tur ka lo hrilang che lo tina lo changa pumuanga chuan choi tura somna dong hnem thin hle nula chuan kan question te la kha har khop ke ni thian za ho kha chu kan pass thom pon ka ring lo pumuanga chuan chung te chu en dik tu zera niang chu en dik tu thu ni mai lom nula chuan chuti chu en dik tu lama chanlak ngai ni mo lo tina lo changa pumo chuan ngai tu na te a tun lai chuan riten na ti that viau lam khan ni to leo thu nei tu te ti lom dan thiang kha poimo ber jok in paper te phe kha chu check po gan check pe to le dem a tling tur le tur lo te chu kan se sa vek to lom tu na hian personal interview kan nei don ani hi min ti lom dan I thiam chuan I tling ani to mai kam ding nula khai ni tom mai don ani chuti nilwa ital fot zel chuan itling lo kum khuang o atha I zei nula fing takeni I zoi nga no mai tin en tu tamul mola pu phunga chu pu muanga ruma chon lo lutin boss I toi ho result chu le wati chuak har ta ve chotir thoi te a hei ke ma chu chuang kathlin don lo ani telin na pung thur mai si min chan pui tu tur kam mo tak zet to nia pu mo chuan lo la ngoi ta che ngoi kan la dori ani hi chutia kan ti chhom mai in kan poi mo na abo vek don a sin heti hian len chiari se thang chutia in dei lo via chuan mi palampang lo kwata vela nangma tan pui thei tur che I du dup tlangwal panga a pa an thang a nget lovin lo la ve mai ro an tho that dana zrin kan la ting het mai don nia pu phunga chuan a lomum ani chu kalo ngai tua nge pu mo ngai tua na chuan a lom vur hle mai sum siam na rem chang ka siam saka ne mai heti chuan mi pakhata cheng sang khat zel po demand se cheng sanga chu afang mano ei mia thei don ani tin hun rei taka tonga in mu tha pe to lo pastor gospel lian ale pu phunga chu anin tok ta chuta ehe pu phung khai dammo pu muanga biak lok ka duwa ka mu the ngem pu phunga chuan the so om so va bero ati bung huta pu muanga chuan ri ru te in tlem han pek hlak ka du sin mule lo ti nuan no pastor lo lu chuan pu muanga chuan
anh thu nghe ni ta nang meu i lo len lu ve ta hial avapoi mo om ve thuro pastor chuan hei thil ron dil ve che katuma irem tiang emo pumua chuan pathian thu wanga khuvel thil mau sam thak ngam khai nia in za lom han sei dot meila nang niang tan te chuan rem ti lo om nang pastor gospel lian a chuan pumuang kianga chuan kangkom chakaram za takhi i beng atan i leiti ka lo thria sak thuai poi tum ani oma min lo contractor la ka ti deu ni pumua chuan pastoring contract na i thok kok mo mak thenge pastor chuan ka hming chuan nu luve ka fa pamingin pumua chuan le ta deuh dewa biram puin contract na i thol dain i biram te va enkol man om lo ve fa paminga ti itum ani ro chuan vanlal fa pa i so mingin ti la a gospel zo kang tin lo changa pastor chuan a ka biram te hi chu enkol vak ang ngai to lo an changkang lutuk to pathian thu te la chu ke ai nan hria min tial dang zung zel to male biram pun tlak thio vekan ni to ba ka fa hi som lai ka neya ka pastor hlor ngot hi chuan kan nung zo to lo ani pumua chuan fa po chu wanga reng ve i sum thei tak om hi in heti le tlat thina pulpit lang le khumlai zo chu adan lo dang hle ni mo tin zot le ta chuti lai tak chuan thinrim sa ulin dari salun nei tu nu chu alo lu ta pumua i khoya nge om a che dan hi ka du lo tin ron ang lut borbora alo om te chuan aruma so no mangchu iwa thinrim mel ve an lo tia pidari chuan thinrim lo thei ni nga lo kazuman cheng sang ni chuang abato hei poisa neya aron lang du to reng lo min pek lo vai chuan ati deu mora pumuanga pinda chuan ro lutin hei nang pa kha kazuman ibanem lutuk to ka poisa lo thlen huna itirenga min pe to ro tin ron tial ngal chota chuta pumua chuan kanidari tin lo phok le pastor po chuan avamak ta thin borbor ve mole dam deuh poina sei thailo em ni khatiang khan million an ti chiam ngai lo tongkam hoi hom deuh po mang vela mo lutuk alo tia pidari chuan ka poisa batu ma hian tongkam hoi hom man tul ka ti lo khoi tuna min penga ro in nei lo lai khan kanidari zu thlum tha iti gui ya tunai iron neya min to le du silo pumua chuan ani ngot mai ka thiam lo ni min ngai dam ro ka buai ma karon tlom man thin lo che ni engzan nge ka bat to pidar chuan i hrial ve reng kha hrelo der vel te su dangpon cheng sang ti le zathum chia ani hi iti zo thin kha i nei lo lai batir tu chekani hi min za hlela ni mai ati vei khura pumua chuan atok to tong to su kha hei hi lala honal na ro khar salai mi lo chom dola alo mum ka ti khop mai ma se tu na chuan kanin bye tong I tribal chotroi tuiso ken sak to ngo rang che pidar chuan thinrim deuin inti million apiang zuman batan shat anoi ka nei lo de an tia pekle antum mang silo han thing leila min vin deuh khur zel mai si pumua chuan ngai to na chuan tak zek che hian kan rui nu ate phei chuan adim nam chang te ani kha asial thita min thlit thin I du za hi min batir mai ani lo mo kan se sel du lo mai zo ka ni chuti la chuan pastor gospel le an chuan khatiang zu zuar ma po kha kan tluk to lo an poisa dei hi na riau kan thakhat hlo ang vel te hi chu an ni khat hlo le kan to chu wangin min khongai la I building chu min lo contractor te khai pumua chuan ot du ma ta che zuzor te chu amal som ngai lo an poisa te po hi ho ma luang ral le mai thin pastor chuan angai to na chuan pathian hlemna la hi amuang chang khop lo ti ve thunga pumuanga chuan I hna hi a thaber pulpit langa tu kho huat thei si lovin I ang piap thei reng mai ania chu chapa wana I rang ka chakla lukhum ala cha via don le nga he khove la hi chuan han thei deuh mala apoi em ni kan cham hlen na tur pon ni hleilo pathian ram le khvel thil a tha zong hi ipum bil itum ania nge
pastor chuan ngoi te pumuang he khovela re theilu tuk po hi a thalem lo kan re theilu tuk chuan min kan thu soi enga man ngai lo nei ve deuh i mem hi angai pumuang ngai to na chuan iti dik ve tlets pastor fing tak ini ila ro pui via wang tin lo ngai tua pumuang a chuan tita deila ka chu ve mai mai dana tunma pastor kan ti ho te khachu ha sa thin hle hlom ma se tu le fa an mal som riau in ka hria an tu le fa te po mi chuanom tak tak an tam khop mai in fa te enge an ve hlom le pastor chuan pathian zara an la dam tlang zel lom ma se tu lai chu an thian te na roi kholowa thu tha ngai thlapei lo zubak ing to an nei lo tin lo changa pumo chuan tun lai chu mak khop mai patha tak tak emol ti te po hian fa butu tak tak zuk thing le muk thina ma somna dan dan hi adang ta deu aniang taka contract na chu pu phunga portfolio nia ani ibiang ma sak phot atulang pastor ton chu po chu di se nangin milo soi pui chuan a ziaw om dewang chu khwinge kawa biang chu ani pu hi biak har rio ma pumo chuan han zader viawla zader hi alom ve nia tin lo chang the na angai tuana lama chuan vein beteu in bethei meu ngemo in khului mang ti te po lo om takani pu phunga ko than upakai na tur do da zar zar tu kha in ni mio maya in du sak viaw chung ring lem lo mi hring hi tuam te ma hi ne sol tuk tur kan ni lo in ma mo hun hi kan nei zel don ani dik tak chuan pugo sate hi chu pathian thua tui tak tak pon ni lowang a sarkar na mu zo lo beidong in the gospel vel mai ani ang chu pathian ram a in khovel thil hian alung atileng zok dai politician tur zok male chuti lai chuan in thlahung le triduk chungin pu phunga ruma chuan pugo sa chu valuta ma se alongai sak thadu lo ve raps pu phung chibai kha iwa boy o mal ve biak lok chaka du sin a theyang em pu phunga chuan theilwang ko boy lu tuk milo be boy su ani le in lama ka lo ha gang che o tin zaidam le hoi hom takin alan be ram rama angai to na lama thunge ro chuan hei pui mule biak hi harlel lul riau min chang bung le hut mai thin nek thluk top ka cha ka nia pu phunga re ruwa ve thung chuan ka gospel career tur min ti chingpen saktu kha ania alaka hian kalpulait pe vel lo le tu ve thunga kho chunga chuan puka pale pumuanga chu anin the thil vela puka pa chuan vunchu lokala sin anei zok pon ni mala tiro thimpui ka khila yang che antia pumuanga chuan zu zok male thingpui ti te chu apa lo em mai enganga tampo inila kan ruidon silo tite helai saluna hian lu teang mana salun nei tupa ho hian min soprep to sin an valuta chuta puka chuan salun nei tupa chuan kowin purobat khoimo ithil nei tui berchi chu palang khat milo pete pumuang nen hian kalo khulange purobat chuan he nangnin ni mo invaza om tho ve pumuang chuan ke hi min la hriamo salun nei tupa chuan hria kha ma zan kha poi kan ti khop mai kan ti sual tak zet ani hria lo wang ania min ngai dam aniang chu kan thiam lo ani e tin thupa lo choi mola helama hian ron thu phei ro anuam zo kang khata mineral zinga thut ve ngot song inin me lo ve pumo chuan in thil ti sual thu pa choinan palang khat chu in so nga yang lo tia puroba ta chuan te reng mai apoi mi alo a me tur nen o niang lo tu ve a pumo nga chuan official lian hnung zui chu hei ati chi dong khop ma izara biak that kan hlo pha ve ta ni hi zui ndu changa pianga roi chua chi lo ni e ka heta puka pachuan nangpo tu mang kha chu in to lo lom banker ro pui tak khai in to a tu ma nam be chingam to lowang che sum hi han nei im em phot mai la thil chu fel vek ma nia pumo chuan kampi le pu ten zul id an lo ti thin po kha poisa hi alo ni o masin poi nei chuan kan lak riau tin lo changa ti chuan pumo chuan thimpui indun ngot ai chuan zin hi a thatna tamasin
pau nom na ni mai ba ka sa nen hian me riau tupui le sa me ti te hi chu me lo lutuk zu nen hian me ber kwai te zuk tak lot tribal zel isu thin khang ka thisia tin pumwa chuan puka chu zota puka chuan tunlai chu lekha wang riau kwai te hi ti chi do ne mok kan en chin ani tin lo chang ve ma pumwa chuan lekha zel chi awan lai chuan statement hi zel mai tur ma se hei po hi tribal in kan du tian thria chuan vairam pur lam an chelenga awang le vyo mai theini puka chuan ma zan la kha sum inei danan zo chikhan I chang thadu mi lo ma thildik lo chu om ani em lo mo pumo chuan a thorim na tanga ka nei anin lem lova ka chuang vak lo ani ka sabram kal trum khan jackpot anti khu ka hit fuwa chu wang ma ma mule dollar pay chuan atam vak hleinem chenga ka chantira alo pung ta thur ma ni barma poisa pay chuan chantirela apung hlut tong chu puka chuan alo ni vel tak chu tia puphunga office kai po thimdon ruaya alo ho veta chol hadam tum to na ka lain amiten ber pugosan alo welcome vel e kha puphung ilo hota mo kalo ngak ring che sin imbeng saktur chungchang khan biak chika duwa puphunga chuan bung mutin pumo nen in bero kein engma ka hravelo ru te in hepa hian in omgot mai ka be peilo sin mi che na lai pulpit langa au chua pui chiam te hi anuam ti zong ani rowa ani po hi atlin lo na te chu soitu ka hreve treu tin mudon ruaya chuan pugo sa lo lang le ram puphung lamuri te su pumuanga ka vobia ka thu omlo kan manager sap thu ani mai ti imbeng saktu chu keimang ka lo kon traka nge khongai takin midang chu lo pe lo ram ro puphunga chuan chutiang ma te chu heta soyangai lo office a kan la soidon ya kamudon ri angai to na chuan atlang walai nula angai ti vel mai neb lutuk tlang walai pon nula ngai tur pom zo lo hlir khan ro khare thup ulan ni mai heti la hian sang e ka kits te chuan rorem si te chuan ron lut ve me ka e so khonwa chuan chit en ve tiar so biar vot deu roi han thiat awacha kom to vele pakhat jok chuan alla village smell atong phasa jok chuan anula te po anla mol tu viau wang mai puphuk ke jong pui lian bal tak anla niang chu tive ka rongkal zelin in pakhatan mu chu hei chu poultry farm ani om mange e ani lo saloon ani so an thu ve farmai biar te hi nei ve takang mo tite in lut ve chin tiang ang khua chu avan thing an om pe jok konsat liam tham deuh chuan tongkha ve viawang an tia a thian pa chuan hetiang ho hi chuan Christmas le kum thar hi anga khlel em ringot mai ni sei de khan ni ma alo ti ve boka inti khopui tlangwa deun an lut tha biar khat min pete eu whisky te point nei ni mo inwa changkang ang ring ve whisky kha min pe jok ro what brand Scotch Honeybee Johnny Walker Royal Stock Extra an in international rui mai nei lo raman nei lo hei wang hi ni don hi pumuanga po alo in phurlu ngut tin sang e ka kit pakhat chuan a thempa kianga chuan alo soi ve me ka chuti lai chuan mi pakhat chuan purobat hei khat man robat chuan iwa nei thar ve pumuanga benga mi ani mo tin alo changa chuta tlangwa pani zinga pakhat jok chuan khoimo e poisa chu kalo en ve tiang hei khoi benga tanga an ro chua mo pumongan benga hong thara chuta tanga an ro chuan chu ni tunai chu poisa kan nei thar hlom khopa sin tin lo changa chuti lai midang ho chuan mi khol an ni don so pistol an pai thu ma an lo ti ve mek boka thian dur zinga pakhat jok chuan tu ma deuh kha chuan hetiang poisa lem hi mun khor city apon ron the dar chiam to sin ma se tuna chuan kan fing to tu man kan la du to lo khopuya chuan in mang thei to lowang village vela man om lek ani hi kha anti vela chuta puroba ta chuan poisa lem mo ani don em ni athara wangin alem emoin ti niang han en chiang teu lo tia
pakhat chuan a paper kha dan de kha hang khoi ringot pun a hriat theilom in pu muanga chuan ala hravelo hnena poisa lemin beng aron hong ani chu a fing ve khopalom tak takana in hriat chuan lo chuan tikhan mang mai ro purobat chuan angai tuana te te chuan avamak om ve khringe pu muanga ka va zot tiang tia chuan pu muang te thutna lama chuan valutin excuse me ente pu muang he poisa hi ka customer pakhatin I beng atanga a dro chuania mase mi khwal pahnin poisalem an ti tlat ka buai riau mai pistol tem pai thu le ngal khopui atanga local an ni om takan ni pumuang chuan pulai bat sorry purobat an fin chalak iman phalo ni chu poisalem tila dulo se pai sela charila an tina ni chu fingve ta che puka pari ruwa ve thung chuan nang hi poisalemin beng ron hong ani reu takang ka ti alo ti ve a pumuang chuan serif puka pakianga chuan puse nang inna ani boka ven thli thlai ta che chu pistol te po an pai ku trun ani om chu pistol pai hi khotwal mi tan chau in khap nge mi khwal tan po chung te po chu iwa hril fin an nga yang poyan khoi mai chet wat trul ani puka pa chuan pistol pai chu khotwal emo tual lo emo khap vek ani pumo chuan chuti ani hrim chuan dan chu han lek ko la alo khola puka pa chuan a pistol lek chuak sain mi khwal te lam chu pana hey nang ni pani kha khoilam mi nge ni ruarem khuchunga pistol pa hi khap ani ti illa hrev lo ani mo zan in riak don te ani phei chuan in pistol te kha phel ula miron pero an tia tlangwat pakhat jok chuan hun khor city tanga local kan ni kan lo jin mai ni pistol te chu kha nang poni pai zur lom puka pa chuan chu se ngai lo ka du le ka pa yang lo ti chum muka tlangwa chu ru te in zeilo mel hu ro lo ti thunga puka chuan tlangwal te kianga chuan in chong kormit khan ka bet star hi in mun thei na nge serif ka ni hi chutia nang ni fiam mai tur ka ni lo khoi ron lawat ula ni mai tlangwal pakhat jok chuan ke ni chu khopui mi kan nia nang ni khote dan hian min phor ve lo pistol te chu kan du le kan pa yanga kan du le kan orang chuta ngai to na chuan minleron nei hur ngam ania ivan la chak don lo ruwa tin a lo ngai tuwa puka pachuan sikei senatanga local po niula ruwa rem khochung in ron ra to chuan kan dan siam hnuai leng in ni ti in hrero khoi min pe don lo mo ani le tuna ka hmu la nge chu hian ruwa rem hi chua san nga ro kan dan siam min zom du lo chuan khwa tha ngai thein ni lo now get lost tlangwal chuan tak zet chean I thu om lo kan du hun kan chuakang lo ngoi mai ro ai rin lo la ka thut mai tur tin ari ru chuan lo ngai to thunga ti chuan mi khwa tlangwal chu a cheta thut mai puka pa chu akap ta thor mai ka pa chuan khoinge min tham lo boka yan puak thor mai te ang khote serif vozam ma chi kan ni lo ti hi kan song chuti lai chuan pumuanga chu pindana chuan alo la thu renga angai tuana chuan I heu puka pa chu rin ain avathar rang ro ve ka huaina akhul nem to boka akap zot zel to mai ani mo a thai serif chu hete deu tha tur hi ani reng ani misual lulul deu hi chu ka pop zel mai tur poilo ranks misual dangan lo chok le zel mai don lom ran mi alo tur khunge puka pa saka chu ai turin phelai yan vordon ang miang alom nan palang khat dang chu kan ma mole nge yang puka pate ang bulaturo tia pianga tule chut mai thi thian nei hi nuam ka ti zong takani chuti lai chuan mi khot langwa pani te chuan am pistol chu lo lek ve in midang om ve te chu an lo vowa tu mar miron nai su ka kap thal tok mai don chu nia khoi ka lukhum kha pakhat jok chuan hey nang pa kha chesu lo ti ve boka rual rem tlangwal pakhat chuan pistol kan pai ve lo hi in van nei ni hi han pai ve ngat ila zong damin chuak bik lawang tien alo ngai tua pumuanga chu VIP cabin atangin alo chuaka ka pa chu ading chang lo jok ti ampu chuan a har kok mai muang mel chia mi khot tlangwal pakhat chuan alo tia khai o
nang ni lo ni phiang sen chowa ngai tua na chuan sang e ka kitin ni ti ka helo ani apoi ngot mai lo langoi ru ti dang ka hriania chunglama tangin posi moi lu tukin kron lange nang ni ho nen hian van therenga po in khoi noila min hne don lo hrim hrim tiang ngai tua chungin an zuanga chuta mi khwal tlangwa te pistol po chu puak zot zot eu awangam pa reu em pakhat zawk chuan ithdong khop tin lo ngai tua pumuanga chuan pakhat chuan bo thal topin in pusang e ka than mo bo kum hlun ka ni hi chutu mai ma ka hlum chi kan lovang an tia pakhat chu abekan nek thuain mani kholama po engte wa ni lo hi in mi khwal na rama in hanin ti engemaw vel khanglang ani mo kabung but tir kut mai tur cheu nia tin adom sia pakhat chuan pistol ron lek lea khai nanga pistol chete kha leklam viau te su kalaka hian tangkai na nei lowang tina kuta tang chuan na pet leng sak lopa in pusang e ka hi khoyang e avaron in so harve aton ngam lo aron ton ma sak tir chu ani mo in na hle ringot mayang ti pain pakhat khabia chuan an dom sak soka salon chunga chuan an ri ta khut khut mal ruarem mi puite chuan pumuangan chevel chu moi an tin an at mar kher mai ma se chuti lai chuan mi khwat langwat pakhat chuan pumuanga chu adul zona aluin ron tau ta chort ma eu khati tur mo tlangwa chuan ni heti tur hi mole iche fureng dol hlei ne pakhat thar rega chuan saba se lo ti ve boka ma se pumuanga chuan alo the thal rang khop mai judo dan manga opponent te han the virvel te hi chu ka hne sona reilu tuk to hetiang lama te hi chuan black belt chung le zubel pokan ni dai to mana tikhan nangma we ri na pangkhan tla thum chokla di mai e khai he mel chezeta hi chuti me tuk dol chi ni lo pistol ngai ti chul mai pumuanga chuan ilangam ni chuan han tho chi ala in ron zin chuam ma khai ngai rum mang ka poisa te kha alem in tivel mo in pusang eka instruction awanga tingam in ni tiro alem ani lo zia a hria chian em awanga hetaron tir chu ani hi cm eu ilazal zat lo de ni mo han tho lela ka tribal kutum hi tawle don an mai lom chuti lai chuan tlangwa thlurenga chuan angai tuana chuan tuna last fighting tin tran lak tharan tum lea pumwa chu chetariap riap mai avan nuam mar arbup khel ai duam zok ti pain pakhat chuan nekle thuaya an nek pa chuan ekhaya ka chipan der lo akita hian tangzokila ka hit fu zokang tin alo ngai to man hiala chuti lai chuan pakhat chuan a pistol chu lo chu manin iwacham te zalve khonge ipai troizo lo tur suan tlangin kan fi tang che ma lai in ni tro hum to mai don ni tuna final countdown tak 5 4 3 2 1 antia angka pop ma se pumuanga zet zong ka fu chi rual ani lo aniang eu ivati lo o fo ve tlema kapu lo chawadi mo insilai mu hian min ten ani o masin min fu thadu mi alo khonge keve o alo ti ve thunga rong kap tu pa chuan buang mel chia ithidon ti pai rong kap le thuaya chuta pumuanga chu cheta pistol ron phoin khai o tlan chiatin tum mai don alo la cham ve ri ulam le kan lai kom hlimang chu ti pai nang kap thuaya aka fu cheng hle niang kha kan serif puka pa ainga kholoi lova inka rikot phuwa ni sela tuna kabul naya inronin lak milen man tinang kap lia kathin rim hri thlak na innu te nan lo hring ve che hui chu avan lom miron ti hlim hluta ka lom thuwe tin alang ngai tua zui posi hi fu ve ha lo mo ko boy tak ang ve riaw asin hei mama la chebon thadu lo vel te chuan pumo chuan ti chuan an sual lu tuk tol wang kan pastor va ko ro he mi te pani hi andam lain sual hle thin ma se vanram ka nge turin han William te se an thi dom che pa khan alo piang thar thut po ani mana tu nge hria an tia are ruai ro chuan
mani khuwa po eng mani silo khodanga hain lak milen vel katen zong takani tikhan in sak ruang chu rual rem tan han hlan ui ve huk teu atia sirif chu vanei thak takin ang kana wangin al lo thlo hlawa he puka pachu ang kap hlum ta dei che mo katia ila nui tak vur vur hlau lu tu kha lo thi der ve ma ma ni mo a tha veke pumuanga chu nan tia puka pachuan hei kanak sira hian min fuwa I dek thakher mai lo ti ve chul thunga pumuanga chu ril ru te te in serif tuai tut nei hi chu a ha thlak sin tin a lo ngai tua thunga chuta pumuanga chuan serif tu pa ber han tluta huan mai chu ngai tuai te thui man khop mai tunge serif ni tang nupui te la chu inei mai tha zo zo sia song te seo tun nge ro chungang ti te thleng thleng kan lo ngai tua man lom le atia puka pachu thangko tlanga kan amen thum hak to don emo tina ka lain ilo thole chu kan lom ngot mai second kaminga in tole ti te khazong asir lo e mai tina pot zo zo puka pachuan lo langoi ro pumuang avan na ve lo ti then chok choka puphunga chu khom war khain oron tlan phei ve a boss beng rok tu man omem ni in thom kha lo hre pha sin ron tia pastor po ron tlan phein puphung beng saktur chungchanga khan biak lok che ka du sin al ron ti trala tun tum tan chon to phat di en pumuanga thufing te kan rui hle mo kan ti hian nula tan chon kom nom tok chau kan ni mi khwal an veng lama po mol ve tak an han ilabora vel khanglang chu katenania bai kumuanga zu thatam na hi khonuam tak an zel dot mulhum ain thudik chan ve a hlo om jok bai